Tonsiat lor khom collected by Raute Amar Rokor hi kan khua le tuipin kara khua tanga dar kar ni bel zet kala omania kan khua hi khote ti taka lui kal hi kan war le maya rin ni lawin her chua phe hi chuan mi pa zong hi lui lampan hian kan kalemo ti mai tur hian luya hian kan tam thina chuti line thingtlang mi bo mun le thlai mun nei kan nia wangin inrin ni lawa hi chuan luya hian kan kalme ulowa akal ngai mi panga borvel te ti lo hi chu an kalmi alo ti la dot ka soi ka ring lowa he lui hi khua tang hian dar ka thum vel zet kalania lui kal te hi chu kan thim ho nge thina tin a then phei chu zan lai pel towa khuaron thleng man trok te po anom hial thina ni tun ma kum tam takliam ta khan helai ro kora hian kan khosial engemaza an ta hlum towa chutianga sial za chuang fe mai mun khata an han thi mai chu ama kan ti hle maya mita mutu chu anom lo nain ram huain ati boyemo an ko chunga chuan engemo takalu tani chu an ring hlom for mai zel din thu mai mani se hetianga mun khata sial an han kal liam duak hian an ti oi tlang le maya an ni chang ni lovin thang thar deuh chen thleng hian kan oi viau mai heta tang hian helai hi kan ser ru tham maya mi then khat lui kal ho lain enge mon ton tho hi anlo chak chuak ve reng mai bok nen zan thira ngat phei chuan paltlang hi kan re viau thina lelama lui han kal hi chuan lui kuang hi alo nom ba ka thahnem ngai hi alo na ve bok nen dan naranin lui atang hian thim nim vela kholam pan hian kan hotlang pui thina helai ro kora kan kal hian akong hi anom ber ba ka anuk alo nai ber bok nen thi ro tak chung hian kan kal le nge thina makve deuh chu kumsang ni kumfur lai khan rokor lu don chi le rokor pel dona chi hian le hina saim emina min vak maya makdeu main kumenge moza aliam nuwa pon helai le mina hian nimemo thingemo po pakhate ma atraw le mi alowa heng te hian rokor country na hi atina sajwal viau nge ni kumsang ni som pathum kan chuang kaya ni khat chu ka thian pa thuama chuan thian pa nak tu chu hote mian kal tak ma in lui lama nga koi zu khai te ang sanga tui hang ho po cha ko malom khaya ron hun lenga mi zong kan tle thalenga chumi ma akhan lai tak hian izukal ve te anga ron tia kan trolem em lo bok nen poi ka ti lo tho chuan ka changa zinga chuan ka thian pa te huana chuan kan thian dun chuan chang pat kan la ya tuk thuanei khama kron som phei mayang cheti in lam chu ka pan san ta ni tuk thuanei khama chuan thuama som torin anin lama chuan ka phei ta magdeu mai hian ani chu alo wal khat vek maya khoima hankal chi hi alo ni lowa an tuk thuan me chu a engemaw ber chu alo ei sual alo ni changpat la kan lai hnem mai bok sia han thu le ngot chu ka ui ve deuh wangin lui lampan chuan ka kal lui ta ni katlai deuh hlek to bok nen lui ka thlen meu chuan chhun wang lai chu akai hial to ome nga kuai chu ka khai ngal char chara ama saber kani bok nen kaman hnem angreng khop maya anuam ka ti deuh nge ni don ni chofak na chang reng po ka lo hrelowa chofak tuma kanin ruam man chuan ho chu alo hun ti hial to mai chutiang te ni ta ka chuan thahnem ngai nai ti in chhun chofak mai lo chuan reiwak lo chu ka khai zui le ta reiwak lawa cho te ein thimrual vela chuan kholam chu ka pan ta ni kan soi kai velok du chu kapa hi thangfa la niya lo nei lo mi hring tinan soi ve thina ke hi kano pan lai chuan ka doi thin hle maya zana phei chuan mani pon kain thiar ngam ngai lowa kapa ina min phuina kala hriat reng chu mama zan te chu chunai pon hlo lo da izo ka lom kan hlawate berpon min mu hlei theilowa ati kha nia thu ho te mani se makdeu main heta tang hian thim hlo na em kha ka nei zui ta hau lo mai ni
zoi muang chuan ka kala konga chhoba ka sangha chu cement tip chan ve don tho tamani awangin ka kal chak thei lutuk lova tuai modan taka sa chu ni kher lo se ka pai dai du hial ome lui kalten an soi tam ber le an hlau ber pakhat chu rokor lu hlim mai kong chaklama hian toy to hi oma helai zonan kalai hian thli bo tholem lo ma se toy tora hi atla vak vak zela toy to kung an han en la hian engma an mungai hau lova hei wang hian helai kal hi an tri deuh thin ani tin toy tora lai hian heng lai ram hi an tri le zual thina a chan po toy tora lai hian thom hi ana sa thin wang nin an soya rewak lova rokor chu ka hnai chho ta hle maya lo nai em ka nei lo na in ka ma luka rokor lo thim khup mai ka mu chuan kaltlang chu ka hupur ang reng khop mai ma se hlau mai la kariak don ni si lo chuan kaltlang nge chu ngai wangin phur fashan lo chuan ka kal chho ta ni korkan lu chuan ngo chu a cha zual bok nen kalait eng chin po azim chak khop maya reiwak lawa chuan an soi toy to kung zon chu ka thleng chho ta engemaw taka om karina wang chuan hoipo ka hoi chuak du lawa kun chhal chungin chak zet mai hian ka kala ma se toy to kung zon ka thlen chuan amaka tam hi toy to ra chu aron tluar mai le khatiang anga tam kha toy to kung khata hian ara karing lo shrim shrima kalai tina ain phak chin chu toy to ra hian a khat vek hi ni ber moya chuta engemaw tak chu toy to kunga chuna om karina wangin hoi chua pa chuan toy to kung chu kan chhun ta ka thil han mu zet chu ka ba han rap ta kem toy to zar akak puya tanga mun nia peng fit som pani vela in hata chuan mi pakhat lianem emai hi alo ding kak su amai ni chu azar le lam chu akele lam chuan a rapa le lam chuan akak le lam chu rap boka ka thil han mu zet chu amak ka ti khop maya chuta ka mu lai reng chuan toy to kung chu a soi ta vak maya chunglam chu en reng thei po ni to lova ka tak sa mun tin mai chu toy to ra chuan aron deng chaw lo hi ni ber mai ka thei to ka chak chuan ka tlan nga la rokor chu ka pel hlei thei reng lo kan lo hriat mai maya rokor hi korpa ngai ve mai ania tha lai phei chuan tui po om ngai lova minute ni ver kal chawani ome chutianga tlan ti tia ka kalfe nuwa po chuan rokor chu pel thei hek lo le ka bei chu adong ru angreng hle maya chutia aril ru be dong taka katlan ti ti nuwa chuan ka chua san ve ta hlol mai le rokor atanga thui vak lo ka kal nuwa chuan rokor lam hoi chuan ka hoi le ta ka thil zuk mu zet chu ka ba han rap ta ke rokor thinglian tak tak din kha vek na chunga chuan mishing lian em mai hi alo ding run maya alena len dan chu mak tak hi ni rengot mai chiang tak chuan ka zuk mu chi alo na in rokor lu don le chua hlima leimin ni ma tro thei lo ve an ti na nge mai chu a ke in rap tok vel chi ani in ka hria ka thlang chi ading chu alian viu na in khuwa chu a thim chiam em awang le kanin kar chu a hlat deuh hlek to wangin a hmel takero ka zuk mu thei chi lawani ka hlau em awang chuan khothleng chuan ka tlana khuwa ka thlen chuan thlan tui hian min chia zop ne hle maya chawero ka chaw hau lo thung heta tang hian zan thimani emo chhun e na ni emo voi khat maro kor hi kapal tlang le to lova tin ka thil mu chanchin po hi tu bulama ka soi chuak lova a chan po khatiang thil kha mi ta mo ve lo tu tan chuan oi chia ka ngai lo wangani hemi tuma ka thil ton amak ka ti ber mai chu rokor lu dona leimin le kapel dona leimin a hnim tro thei hau lo chan kami mu paina alo ra thin wang kha ni ti ka hriat chhuat tak wangani thlachuak tun tuma ka thuran soi tur hi kumsang ni som pahni kuma champhai district kho pakhata thil thlengania thil mak takani atong to min hril tu ni bok phei hi chuan aton hun lai hi chuan a hlau ve viau ni ome chumda kan ti to angin mani to nangin handa le top maila soi to angin kumsang ni som pahni kum top lamania
kan khua khan ti sual kan nei nge mithi kan nei chol me ulova keini khua te ang inza po tling lo tan chuan kum khata mi som chuang thi chu tam takania kan khua te ang khote a hi chuan mithi anom hian atlang puin kan lumena kan lumen nu atu ka kan voya an thia tanga ni thumna hian weme in khwar chung te na thopuina hun kan hmang le thina ni tin khohar in ria hi zansari chu kan hanti takna zansari na hi chuan kan chuang ngai me ulo thung a then phei chu kum chuang riak te anom hial thina hemi kumero mithi kan nga deuh nen khohar in ria na ngai rei tak riak thei po kanom me ulo wa November thla top lamania October thla mithi kan nei lo ba ka dam lo han serious deuh kan nei to lo bok nen mithi kan nei chu kan in ring lutuk to lo wa ma se zan khat chu information atangin kan khopa aming hi soilang lo mai la chu khuwa tanga dar khar thum kalvel dem dumrama a theyar bom lawa che swal tho chu anon awle tamai le chu vele tuma in nga khomong lem lo chuan dem dumram cheng chem e mai lam chu kan pan ta sup maya alo pui pa soidanin kham ko thinga he che swal pa hi theyar bom lawin alona alon lai chuan in von na ber thingzar chu tliakin na tlatani atlak na kham hi asani mawangin hel mai the ni haulowa a thian pa hian anau do bor po ai tak lawa chuan a thinge dam ti por selawin kholama aron zwal ko ta top mai ni hetianga an che swal ta ka hian khuwa chu ala enga amai ro chu lama hlat tham deu wangin a thian pa in khuaron thlen hi chuan khuwa hi a thim viau to thung zan thilakal kan ni bok nen aramalo cheng chewe bok nen kan kal rei phian maya chuan hnuai kong chu zoin kham hnuai lama chuan kan kala kham hnuai hi chu a cheng chiaina oi bok nen kan mi zon pa chu kan humai hau lowa atlak na hi sani mawangin adam chhuero kan ring lem lo thung kho chunga tlangwal omte kan thleng kim tho thang tia chuan uluk le zualin om zia nei deuh jok chuan kan han jong kuala atopa chuan atlak na tanga hla deuh tak oi tlan topa chuan kan hmutani ataksa chu a khong viau to maya a thina po a rei viau to ni na lang alandana chuan le tlak thlen mai na thi ni te pona hriat theya ma se mak deuero kham sang taka tanga tla engma lakoi tu ei nei lo a hnuai lunga tla ni ma se hari nai takina taksa chu a che hau lowa atlak na ngai tua chuan aru te chu tlia deuh veka alu te chu kerem rumo mania chu tiangang chu ni hau lo mai angal ru chu tliaka anara tangin thia chuak ve boka chu bak chu hliam po nei lowani a mel po mu reom lu tuk chu ni lowa arwang chu a theiang angin kan han tuam hloma langte siam nokin kan siam zo chuan kholam panin kan kalpui ta ni kan khuain sarthi kan voi khat nei na ni bok nen kan tri ruang reng hle maya tuma chuan hlau mel chu kan pu hau lo na in kan kal chak da nai ro kan hlau tho khat ti chu achiang viau mai zan thilania ramarem lo bok nen kan thal le hong thina tlangwal then khat phei chu thui deuh tak khalum te po anoma amai ro chu anlum thak lam ai ma chakin an ron chhole thuai thina jing khuwa en ma deuh chuan khuwa chu kan lu pui ta ni a thi le dam chu tu man chelo ma se atlak na kham chu asani mawang chuan a thi ni chu an ring tlang vek ti hria takin khuwa kan thlen po hian anin vel chu anlo sing sa fel vek maya anu pui fanau te le an lam hnai deuh te phei chu an tra na rei tho khat to ti hria takin an mit chu alo bui viau to mai heta cha sual hi ain dan na hi ala rei lawa anin dan huna fu lo nen fanau pangte te pathum maneya annu ta na thona huna om hau lawa ama hian mei chena tanga mi panha thleng hian a thok vek ti la kan soi sual lawang chung ko in nga na theuwa po hian ani hi chu chung ko in nga na tak hi ani bikli a ri maya chu tiang ani awang chuan ami mir chiale tha thliar thiam chin chuan boral pa chu kan khonga in kan laina thle maya chu ti rualin a thi dan ro thi dan pa ngai lo kan khuwa avoi khatna ni poka kan hlau tlang leya
an riat lo lama chuan kan hlau thu chu kan soi le sap sap mai thin ani in kan thlen nuwa hian a voi dan tura chuan kan han boi deuh nak naka au nau pa khodanga tang ron kal chuan arwang ron mu ve tu wangin aron thlen nuwa eng hun po ni se voi liam mai chu tha kan titlanga tlangwal te chuan thlan chu kan lai sok soka thlan lai ti po dang zar maya zep thuam mot lo hlau thon engi mo chu kan nei tlang ani hemizan zandar som pakhat vela hian chesual pa chu au chu ron thlenga azan la hian kan voi liam ta ni kan zawai mai chuan kan chaw tlang bok nen harong kan thak zo chuan han leng khomwang po kanum lem lowa khohar in riak tlangwal chu kan lut ngal chot maya khohar in riak chuan trumdang chu kan phak lo deuh bok mi som tha tak tak ba kan riak lowa ma se an hlau thonang chu engma thleng lem lo tluang tak chuan khohar in riana hun chung chu an riak zowa an lam nai tlangwal pathum vel ti lo chu ani sarina hian anin puchuak vek mai ni a thia tanga thakhat vel na chi ania kan soi kai lokanga kanin hi thlan mual bulte omania nilai zana nia kanu le pa chu khwala kan chung te nei nan kala kero ka chaw deuh nen kaleng chuak pe lowa zandar sombor vela chuan kanin lampan hian tlangwal pakhat hiron phai phuk thara drata ngai that lo nai em po ka nei than lowa chu pa chu aron chuk zela kanin kotaron thlen chuan mak deuh mai na ke pen thomom hausi lo chuan a phai phuk le tara drat mai le a pen thom hriat tum chuan kan ngai chang dewa ma se pen thom reng chu a chua hau lowa ka ngai chu a that chi lo wang chuan ka thowa tap chak bang ong atang chuan kanin kalpela a phai phuk phei chu ka bi thlata ni mak deuh mai chu pa chuan le a rap hau lowa le atanga mihring sum chen vela sanga chuan a oma pen po pen lem lo a phai phuk phei zela konglai takatang chuan ding le velama hnim chu a pot zau mai bok ko panga hnim chu adina tang chuan han ban phak chi rual hi ni lowa a pian le alu pian vela chuan mani maya a theyar bom lo cha sual ta kha ani ngei karinga fiero chu ka fia zui ngam talawani lau thong ruang reng tak chuan ina chuan kamu zui le ta kamu te ro chu a chuak thei hau lo kamu ta tanga re lo te a chuan phai phuk thom chu thlan mual lama tang chuna ron chuak le ta chumi rual chi a chuan kho chung uile ar chu an ri chu a chu mai bok ka thowa tap chaka tang chuan ka en thale ta thlan mual lama tanga ron phei chu mithipa nge ni ti chu ka ba mutani aron nai zela kanin kota chuna dinga kota kanui po chu a traina sa khop mai ani chuan muang chang hian a chana chuna zuk chul hliau wa ui thom po chu a dai chak viau mai kanina kalpel hnuwa chuan ka tho huaya kamuzui le ta ni chutia khuma kalon chi atia chuan in hnoi tang chuan phai phuk thom chu aron chuak le ta thut mai le a hma lama phai phuk thom chua tu chu ka chiang bok nen ka hlau dan chu na mai lo tak hi ni to rang tak chuan ka tlan chuaka kapu te lampan chuan ka tlan thuaya kanin ka pel hlot tia ka hoilet le chuan kan kong ka zona chu pa lo ding chu ka va muzui le ta ni ka va han phu chiang takem man mo ruang reng tak chuan ka tlan zela kapu te ka thlen chuan ka pi chu ka kai thowa ka pi bula chuan ka thil mu te chu ka soi nga la kapu chu ron thawin mama kongkai kalsi lo hote iwalet le teang ting kanin lama chuan kan pathum chuan kan ki le ta ni kanin kan thlen dona chuan kan piamaya thlan mual konga mi pakhat han kalpil chu kan hmuwa kapu chuan thla chu hau thiang ani atin thlan mual lam chu min pan puya thlan mual kan lu phei chuan ama thlan zona mithipa lo ve chu kan wa hmuta kapu chuan thlamuang takin omro inupui phanau te chu ngai tua so lung de lo thing de lo na chu andam emang ti lein kan hera kholam pan chu kan rual ta ni aniero chu om ngai chu om reng maya kapu chu kapi nen chuan kan zuya kan kir san ta ni ma se mak tak main heta tang hi chuan he thla hi kan hmule ta hau lowa ma se anupui tluangi ro hi chuan amu fo ni chu karinga ka zo thin ba ka mu tho chu abula hian ka soi fowa
mà se engma chu tiangang a hmu ve ngai lo thu chuan min changa a mai ro chu a hmu ve thin nge ni ka ring a chan po khohar in riak nu hual te chhuar rual hian moi lo po don lovin anu te a phin ngal mai ni a pasal tha kha ara pom zong le thawa han man wong zong chuna che hau lo na a thi dan reng atanga a fu lo vel veka wangin kha thil thlen hun lai na na kha chuan kan hlau ve khop mai he tianga a thla kan hmu thuat lang than nuwa hian mi then khatin a tlang na kham vela hian chidang dangin a thla hi an lo hmu hloma then khat phei chuan kham lai tak mi hring ta na han kal chi ni hau lawa te hian a thi nia a thuam hnu ha kang chi ha kal vel te khan lo hmu thin ani magdeu main huneng mo chen he tianga a thla ain la hnuwa hian a thlawak vel hi a re zui tak mak maya tun thleng hian a tha zawng emo a che zawng pon ni se tuman he pa thla hi an hmungai to hau lowani lasi ka tongem ni tun rum chu thil mak danglam tak mai hi in soidon te ang thil la om lutuk le multhi handin ur na tur chu ani lo na in amak danglam ve shima karon ta lang ve don ani e kei hi ka selena chung kwa wange ni don ni ram huai le tharau ti vel hi kala tong hau lowa kala ton ve lo wang hi ninge yang atong tu ten an soi po hi kawai zen lowa tin lasian han tiang phei hi chu kawai lo bur hi ni ber mai pasal tha thon thuwa lasia omtel te hian alem tlata hriat na kan e wang hian kangai thazui ngai to hau lowa tin lasi na sahual bik enkol bik kan nei chung chang te hi min hril fo thina ma se kawai ngai lem lowani hun tampo la liam lawa khan kapu kapiana pu nge kamirin em intik her te ang chuan an hun laya kan khopa pakhatina athil to na hril min hril chhonga karil ru po hi asoi danglam hne viau mai he tiang thil hi kan pi le pu te huna khan om nge rin na po kan ei len pha ta viau mai le kapu sei mangin kan khopa poliana hian kumsang khajakwa somsari bor vela khan achacha na nasia chang chuak lol maya ma se nasi ni ti hriat lo wangin thadebina kaltir vele maya he tianga nasia kaltir tang hian satemo salianemo po akap zui hau to lowa poliana chanchin kapu in min hril chhon hi in thailang donila chuti line kapu hian aton dan vel tak chaw min hril wangin min hril danang chawa han soi ngot chi ni lo wangin ngai thak te hanom jok nan karon siam rem deuh dona keima tonangin karon da mai dona ni kumsang khajakwa somsari chho kumtran tirte khania fatha ka chor tran ve to nen aram wale thangkam bak engma ka ti pe meu to lowa hemi kum hian thangkam na hunala omlo wangin kan khoram pakhat liana munram kan ti moya chuan sunhlu changin ka chuaka he sunhlu hi ara re ba ka ara hi lian tha hle maya tinna omna mun nazir bok nen sa hian an do viau thina khuwa tangin a hlalu tuk lo bok nen tlalam dar thungvel bora chuan chumi lampan chuan khuwa tangin ka chuaka kongjal le rem tha tak ani boka a mun ka thlen chi a hian ni hi ala sang angreng viau maya chan hun chu arem lai taka karina chuan ka siam ta ni thlasik ni hi reilo wangin muang chang lem lo chuan chan huna chuan kalon kang thuaya reipo kala thuman lo kapia maya chuan sakhi han huk thom chu aron chuak ta ka phuru to kher mai le ka silai chu ka thlek ton sik maya sakhiron lan hun mol mai chu ka ngak hlelani sakhi thom chu ron hnai zela reivak lawa chuan sakhi lian thezet mai hi ron chuak ta apian chu thanel nol takhi ni sunhutla chu aron ei phei miala ka chana tanga nai takaron thlen chuan ka silai chu ka tin ko ngal wa maya silai buak chuna zui ngal zat bok ka silai chu a khului maya zen kalo thun tam bok nen ka to khom chu anging dop thei hialani ma se ka hnoi maya sakhi lian em mai ka karwala tlumai tura ka ngai chu a tlu tamai hau lo le tluk chu soi lo a chet po hi chemi lowa lau me la pulowa ka fu lo ti po ka chiang viau mai
kasilai chu amu chu ka thun le sok soka sakhiom na lam hoi chuan kan tin le nga la ma se sakhi reng reng chu alo om to haulowa mak chu ka ti ma wang chuan ka chan hmun atang chuan ka chuka sakhi din na hmuna chuan ka kal phei thuaya ma se sanu chu pakhat ma lo om lo sakhi din na zona chuan mupui mal chu alo tlawa maya thilmak ve tak chu ni ka thel lo ni chu ka ring tawiaw maya a chan po ka thel ni la silai mu kha le a tlum nge ka ringa sakhi din na zona tak alo tlatok mai kha ka thel ka in rin lo na ni amak ti bakin han soi dan po ka thiam lowa silai thoma om to nen sadang bai sei chi ni to hek lo le thim nima chuan khonam pan chuan ka ho ta ni atuk tlai lama chuan kan le chu ka tum viau mai thung khuwa ka thlen chuan ka thil ton chu tu bulama ka soi du lowa a chan po sakhi kha alene ma wangin keima na ka nge ka du wanga ni atuk tlai lo ni chuan dar thum bor vela bok chun ka kan le ta amai ro chu engtina mo hian ka om thlat maya ka nge chu ka in ringa ka phoru tak zet to ni a hmun ka thlen chuan kan thukai le ngal zeta ka thuta tanga re lo te a chuan engemoni hian miron bo chuk maya ka bing muk mai le rewak lawa ka pia maya chuan sakhi hian thom hi ron chua le ta thomaron nei tak china phei chon mak deuh mai hian ka chaw thau ta tlat maya hlawero ka hlau hran lo ti kain hre theya ka thlan chu ron tla sakhur voi khatma la nei ngai reng reng lo kha saron chua ma hawa tangin ka jam chhiain ka khur chhe kher mai le ka kho mu te chu a fia lawin ka bing chuk maya ka kho mu te chu a toi tuk thei rewak lawa sakhi chu ron langta hlataka muang mai hi kania anua chuan meichhia mel thazet mai ala upa phasan lo ti hria tak tur hi aron lang zui chata makhati ema bang chuan ka silai chu me pona chang po ka hrelowa chu sakhi la chuan a kha tok hian miron mel zau thina min hlau lo nge alulul ve hrim ni do ni akal son du haulowa ka thil mu chu amak ka ti viau na in chu tiang anga sakhi lian chu kala mu lo wangin ka chu ka chak hle maya chu sakhi lam hoi chon ka silai chu ka tin ko nga alwa maya silai ka tin ko mek lai chuan sun hlu hnuaya thu mei chia chu aron tlak kar mai le rangem mai hian sakhi chuan chunu lam chu pana ram hnuai lam pan chuan an liam zui ta nga la ni an liam hnuah chuan chople chil hian boruak chu ran in thla nga la boruak thiang hnim ka don ta ka chuan ka thil mu te chu uluk zokin kan ngai tu let lea kan pi le pu ten zolan chak em ram huai nu la la si nge chu ni rin na lian tak ka nei ta ni rang tak chuan ka sa chan na ka siam na tang chuan ka chuka anin zui liam na lam chu ka pan ngal thuaya magdok mai hian an hnu ma chu pakhat te ma mu tur hi om lowa an hnu ma engma mu torom tak lowa chuan la si nge chu ni rin na ka nei ta ni kalom viau na in engemaw tal dir lowa ka kal liam tir mai chu kawi hnu no le viau mai thong ka ton le tak mielin tin voi engemaw za helai rama hian ka chuak zui le a ma se voi khatte ma ka tong to hau lowa ton chu soi lo an hnu mai mo an thome mo po ka mule to hau lowa thilmak deuh mai chu hetianga la si ni om tak ka ton atang hian sa hi pakhat ma ka kap zui to hau lowa fatha chhor to thangkam le ramwa chi ana nei kania heng te wang hian sa po ka kap nem ve viau to ni ka saka za chi a hi kalau thin chia lowa ma se ka thenom pa hi chuan kan khuwa ngau chuan nangaya sala hnem anom lo ati ve thina chuti ang khopa kut mui mi te makti khopa sala thei then khat phei chuan la si zola niang anti ve fo kha ni ve thin mai la hetianga nula ka tona chon ho lawa ka kalti le tang hian khoi muna po sapelin thangkam mai la voi khat po engsa ma hi kalak bel le to lowani la si te hian min hoi sanani karing rum ta ni tharau ha dam lo thachuak thasang le damlai thlang chi te hi mi sang ton riat karon ta lang ve fo to thina a hre ber chu kani haulo na in a hre pol tak chu kani ve karing tuna ka thoran soi tur hi
thi nuwa tha chuak na men lawa she om tuar medi ratem lo ka ni anga ti mai tura na tuar thom rap thlak chhuat thin chung te tana ngai thlak nom lo ber tur le ngai ti thalo wong wong thei thom chhuar hi chu kala she ngai hau lowa tin he tho hi ka thian pa in midang ka tanga hriat ania atong tu chung kolam phalna la ziak tur kan ni lo wangin a theyang hi chu karon zepin karon ti dang lam don ani kumsang ni som pariat kumania kan branch K3P leader le branch OMS secretary ni lai zama kan ti mai mitlom ngai le rual kom thiam akum hi tam deuh to ma se ko sanu pa thlan tlen wat ka chak tia nu tong du deuh ten an soi fo thin palian tak le sa thanel nol tharum ngai em mai le zai dam zet mai la hre chiang lo deuh phei chuan a thi thei po ka ring ve lo an ti fo thin chu a zan mu chu an kai tho zo lo ta tlat maya anu pui fanau ten an han be viau nu po an kai tho zo tak lawa chuan an mang ang chu an tre chel chul ta mai le chu tianga jingkar kara mang ang orol ron chuak ta chu an thenom khoweng te po chu anin lama chuan tlan khom thuaya khuma zama lo mudang bal mai le khong vek to an han murual chuan an hnai chil thuaya zama chu mimol bertan po athito ni ti chu hai chi rual ni lowa zama natlok po em lowa athita thut mai chu anu pui fanau te mai ba ka alam hnai deuh te chuan an tuar thiam lo hle maya atra po an tra na saviau mai hetianga zama boral ti kan hriat hian jinglam da lokvel bor ania rang takin khola chungte zama thina ron kalve oma kan hriat te chu a thi thu chu kan hril kual ngal thuaya an lam hnai te hi kan khuwa tanga hlataka an lo om lem lowa an ron thleng ma hloma arwang po hi lumen lem lovin khothim rual velin kanin voi liam ta ni zana ron nia chiatna lama na chuan khotlang alom hne boka nu le pa nula le tlangwal rual khohar ina leng khom po an tam khop mai leng khom kan ban chuan khohar in riak an ron lan mai lo wang chuan anina chuan kan thu deuh renga rewak lawa chuan khohar in riak tlangwal ho chu an ron thlenga kanin lampan chuan kan trin zui ve ta ni ka chau deuh wangin kamu zui ngal zata ka chau wange ni don ni kamang lama chuan thilmak pui mai hi ka mu zut maya melle muthil chu ka forma ni ber mai zandar khatwela kameng chu han muthil le mai chu katuma ma se ka mu chuak chu lak bo ang wang hi ni chu mai chu ni lowa kaum chun wam thei lowa engemo haron thleng don tlada hriat na lian deuh mai hi ka neya kaum chu anuam lo tak zet to ni chu tianga thlamuang fashan nowa kamen reng lai chuan kanin hnoi lama chuan patling in thlahung taka hanin nit vai thom hi ron chuaka chu thom chu ron chho zela kotzola ron chuan chuame phei chuan atra hian atrap hom to mai le uluk tak chuan ka ngai thla atra dana engemona tak chu atuar ni ti chu ka hre theya rang takin kongka chu ka honga pona chuan ka chuak zui ngal zat mai bok pona ka han chuan thom chu are mak maya kanin pialam thlan mol kong lam chu ka thli ringot maktiru angreng taka thlan mol kong lam ka thli reng ngai chuan thok le khata hian kan khopa tlom ngai le fel pathian trem mai zama onge mai choron chuaka awala chuan na tuar ni ti chu a haya han hai chi rol hi ni lowa achang le in thlahung takin ngi phai maya achang le warle na nei ti hria tak hian aron trable hliam thina ka khongai ema bang chuan thom omna lampan chuan ka tlan thuaya karil ru te chuan kan khopa fel le ani wan rama kai lo chuan tu man kai bik lowang kalo ti hial thin a tharau chu tiang tak maya re thei chu engemo tak mi hriat lem lo hian ati sual ni chu ka ring bera chu ti line kan khopa chakle tor chel zama orol chua mewa atana tur khop thil chu anadona ni ti chu ka hre thiam veu mai thung rewak lawa thlan mual chu ka thlenga zama chu a thlan zona chon lo dingin ataksa chu a khobung maya na ti ni ti hria tak hian tre chel chul chungin a indap kual ruaya ataksa tanga khu chu anasa zela
awo po chu azoi tial tiala reiwak lawa chuna tlutok maya thom po chu re zui mak mai bok ataksa chu ka molai reng chuna ron kholui luya thil kang rim hi achuak rumorum mai bok tuibur muam da po thling lawa chuan ani chu abo zui ta dai mai ni pujama omdan te tok chuan min ti hril hai hle maya karil ru chu ka kom na saviau mai bok athi ma hian ama hian engemaw tak ti suala neyanga chumi rulet na chu ani chu karing de bera chuti line athi dana hian thil phelo omani chu karing tel bok zama thoma re ta ka chuan in lampan chun ka kir le ta ni kanin ka thlen chuan zama te na tanga kan khotlang wal pakhat lalmoya kan ti mai le uzamanu pui koki anon chuak don chu ka muta hlol moya thilom dan chu karin zon thiam zui mai zama chunga hian engthil polo thleng se athi nuwa atharau omdan zat hi chu thil dangdai tak le thil mak tak chu ating ve viau thawani